chỉ mấy việcเลยvới hian class 9 mathematics chapter 3 kan huang hian compound interest growth and depreciation kan zir do na ti chuan in thupuya lun han mo mai la compound interest kan en hmaih interest kan tia chu mi hne na poisa kan puk tira apung om khani mai atiro ti chuan in interest chu chi hne na soi theya simple interest le compound interest omani chuan in chu compound interest chu voina kan zir tu chu ni simple interest chu class 8 ta kan lo zir to khania tuna hian revise thuak kan tum do ani chuan in ti hian example lo pe tai la moi an hne na cheng sing khat ka puk tir ani ti chuan khata cheng sing khat ka puk tir ka vati a kha principal kan ti chu nia principal atoi zong in p tin kan represent ani cheng sing khat ani chu ka puk tir ti chuan ti hian lo ta sela angai ngaya min pek let ai chuan ti in apung omin ka puk tir ani apung omin ka puk tira kumtina 10% apung turin za so ma pung turin ka puk tira ni ti chuan khata a percent ava pung tur ka ti atak kha red kan ti chu lo ni le ta a toy zong in r tin kan represent ni 10% in apung do ni chu ti chuan ti han lo le ta sela ti chuan he cheng sing khata hi hemi condition nen hianin kum thum chung ka puk tir ro ni kum thum hnuwa min rul let don ti na ni chu apung om zong zong nen ti chuan khata kum thum kan wa ti tak kha time kan ti chu lo ni ta toy zong in tin kan represent ni 3 years ti na ni chu time chu hriatthiamna ti chuan ti han lo ni ta sela simple interest zong kan chu don ni chuan simple interest chu kan hriat thau ang khan p t r by 100 ti lo ni ta tro mà sẽ tỷ zong cái chút lâu hiền in tỷ zong hiền cái chút đấy thôi này cái chuyện tăng in amount khá principal plus interest là người ta thấy hết ta trăng hiền chút cái tum đó này cái chuyện in simple interest ở trong cái chút tuổi cái này vàng in principal hi angai chal đó na kum thum chung kan puk do ni pon kami kum thum chung khana principal chu atira tangin check sing khata ni chal don ti na ni chu chuanin tiang chu ni ta sela simple interest atang kan chu don chuanin a principal kha check sing khat ti hian alo ni anga kum khat nu apung tura chu heta tanga 10% hi ani don ti na ni chu ani chuan 10% of 10,000 kan zon chuanin 10,000 multiply by 10% kan ti chung ngai to boi wa ngai lo 10% han ti chuanin 10 by 100 ti ani mai ni percent om ka chuan by 100 ti kha lo ngai to ngal la thange ti chuan 0 ti hian kan cancel theya 10% of 10,000 chu 1,000 ani ti hian kan han hu chuak ta hei hi kum khat nu apung tu chu ni kum khat nu a chuan heti za thi kan ro la ngai don ti na ni mà sẽ simple interest atanga chut kan dia wangin apunga hi angai chal saranga a principal hi angai angin ani chuanin kum khat nuwa sangkhat kan rol ani chuan kum hni nuwa po cheng sangkhat kum thum nuwa po chu tiang zelin cheng sangkhat kan rolanga kum thum nuwa kan rul tur zong zong a principal ne na bel khom chuanin cheng singkhat le sang thum alo ni mai do ani hei hi amount kan ti kha lo ta tero ti chuanin interest kan chut don ni chuanin interest kan chut don ni chuan kan hriat angin interest chu amount minus principal khalon da tero amount minus principal cheng sing khathi kan pai ani chuanin a interest chu cheng sang thum ani ti kan mu chuak ani hei hi simple interest atanga kan chutin tuna compound interest atangin lo chut ve don tai la compound interest a chuanin simple interest ang lo dawin kum tinin a principal hi dang do ni heti zong hian lo soi tai la kum tina a amount na kha a kum dot le a principal tu ani ngal ani heti zong chuan hriatthiam kan lo tum do nia ani chuanin kum khat nu kan rul tur za chu lo chut don tai la a principal kha cheng sing khatania heta tanga 10% kan chut ni chuan sang khat ania ani chuan kum khat nuwa kan rul tur chu cheng sing khat le sang khat tina ni chu ti chuan he cheng sing khat le sang khat hi akum dot le akum ni na a principal tur ani le ngal ani
chuanin heta tanga 10% hi kan chu don ti na ni chu kum neihnaah tan chuan ti chuanin a kum neihnaah tan na kan rul tur zat chu heta tanga 10% kan han chu chuanin sang khat le za ti kan hmu chuaka kan bel khon chuan a kum neihnuah kan rul tur a chu cheng sing khat sang hnih le za ti kan hmu chuak mai ni mo ti chuanin a kum thumna a topa kan rul tur kan han chut le chuanin heta tanga 10% hi kan chut le ngai ti na nia mo chu a principal kha kum tinin adang zel ti na ni chu a kum khat hnuwa a amount na kha a kum dot le a principal zel ani ti khalo she la mo chu dang lam na deuh chu ni mai simple interest chu le tuna a kum thumna kan rul tur za ta chu heta tanga 10% lak lo le ta a chu kan han chut hnuwa sang khat le zani le somani ti kan hmu chuaka kan bel khom chuanin a topa amount lo ni ta chu cheng sing khat sang thum za thum le somani ti kan hmu chuak ani mo hei hi compound interest atanga kan chuta amount chu lo ni ta a ti chuan a compound interest chu kan chu do ni chuan soi to ang khan compound interest chu amount minus principal en ta tero a amount chu sing khat sang thum za thum le somani ti kan hmu chuaka principal hi ta tanga kan pai ani chuanin compound interest a kan hmu chu tak chu cheng sang thum za thum le som alo ni ta ni mo hei ni china SI atanga kan chu nen khan lo compare don tai la SI atang chuan cheng sang thum apung alo ta tero hi SI atanga kan chu ta ni pasai compound interest atanga kan han chu chuanin kumtina a principal dana wang khan kumtina a principal puna wang khanin compound interest atanga kan chu point a interest to pakha alo pung chak bik ta a cheng sang thum le za thum le somani ti kan hmu chu thei pa ta ni ka hriatthiam em compound interest a chuanin kumtina a principal dan thina wang khan a pung chak bik ti na ni mai chu compound interest hom zia chu lo ni ta ni tuna a chu dan kan lo enang compound interest chu ni ting khan kan chu thei renga a principal chu a amount thara tanga chut khan ti kha ati thei lo to ka a mai ro chu a general formula chu hei ni lo en tai la compound interest ngora formula hi option lo wa ma se compound interest atanga kan chu ta amount kha kan chu chuak theya chu formula oma a mai ro chu compound interest kan zong do ni chuanin amount minus principal kha kan hmana ngai do ni compound interest formula om lo ma se amount na tang hen kan chu don ti na ni chu tuna compound interest atanga kan chu ta amount formula chu ti hian lo om ta a textbook a pawh khan in ziang ngai lo enanga p1 plus rate by 100 whole power n kan mang thei ani heta hian n hi number of tinge time ti na ang deu ani mai n ti na kum thum chung i lo puk do ni chuan n to 3 ti na ni mai a kum ruk chunga n to 6 tin half yearly chu na ke na kan da soyanga half yearly a kan chut do na kum khat le chan ve ni chuan in n to 3 ti na ni mai number of time ti na ang deu ani mai ti chuan in p chu kan hriat ang khan principal ania rate hi chu apung percent khatina ni maya en chu soi to ang deuh khan ti chuan hemi hmang hian kan chut chuak thei ani en tianan page number 53 example 6 khalo en taila kan lekha bu kan lo kewanga khopui pakhata mipui omzat chu tuna mipui ommek zat chu mi singa le sangli ni mo omzia chu hei hi principal tina ni nghal tina ni chu compound interest atang veka chu tur thawania ani chuan principal chu mi singa le sanglin ni tina ni chu if it increase at the rate of 5% per annum mo kumtinin za apangai nan punbel zela kami 5% per annum takha rate kan ti chu lo ni ta a ti hian lo ziak thlai la 5% per annum mo what would be its population after 2 years kumhni hnuwa kha khopuya khan mi engzat nge omang ti chu zona ni ta a kumhni hnuwa ati taka kha time chu ni le ta ni 2 years ti na ni chu
ti chuan compound interest nei khan ai nang vek thawa nia kum ni nuami om tur zat chu amount ti na khani mai amo ti chuan amount formula chu kan hriat kha amount chu p 1 plus rate by 100 whole power n ti lo ni ta tro ti hian lo ni ta sela principal chu kan muang hian singa le sangli ania 1 plus rate hi 5% ni boka ti chuan n chu true lo ndo ni mo hei thil har engma om lo ani ti hian kan chonga answer chu ron chuak mai ang a concept kha chu tin ava har te chiam lo ti na ni chu ti chuan hei ti hian kan cancel theya tu chu kan cancel the kan cancel lo thei boka tu nei chuan lo cancel tai la 23 kan hu chuanga ti chuan in 1 plus 1 by 23 chu 1 plus 1 by 23 chu 21 by 23 lo nianga a square awangin voi ni kan ziak don ti na ni chu ti amo ti chuan kan cancel theya 0 le 0 chuan 0 le 0 tuin kan cancel theya 270 kan mu chuanga tuin kan cancel le theya 135 kan mu le the tero ti chuan hemi kan han chaw hi chuan ta hen kan en mai anga kum ni nuwa kha khopuya mi om tur zat chu singa sangkwa zanga somthum panga ti lo ni ta ni mo hei chu dan chu ni mai hriatthiam em hemi kan multiply chu veka chu khopuya kum ni nu mi om tur zat chu hetiang kan chu chok mai do ni mo compound interest atanga chu tur ti na ni chu ve tuna he problem hi lo enila ama kan mu ang lo khanin adang chu ai nang vek thawa atopin en taila at 8% compounded half yearly aron ke to ni a song kha chu compounded annually ati thina tu nai ro chuan compounded half yearly atia chu mi om zia chu kumtin ni to lawin kumchan vetin khan a principal kha adang char to don te na ni chu om zia chu ama ai po khan a pung chak to don te na ni chuanin ti hian lo ziak tan do ni la atira kan puk zat kha principal kan tia ni chuanin and compound interest on hemi rupees 62500 ti hi principal tur chu tina ni mai mo principal chu atira kan puk kha ni principal tur chu 62500 hi tina ni chu hemi khesa hi chuan kan principal chu rupees 62500 lo ni mai do ni chuanin rate a hian 8% per annum kan ne tero amai ro chu tuna kan sa he chon half yearly ni to kumchan vetin a principal kha dang do na heta hian 8% per annum mai ti box sia kumtina 8% a pun don chuan kumchan vetin chuan 8 by 2% in a pung don te na ni chu mo ani chuan rate chu 8 by 2 kan na don te na ni chu chu 4% lo ni mai do ni he zo ki ni kan man tu chu mo kata kai ti sual palte kha om thaya question chial jian tur ani le to na n lo ngai ta ni n a hian 1/2 years aron tia tero 1/2 years chu half year lia convert kha lo ngai ta a 1/2 kan ti chon hei kan convert thaya mix fraction atangin improper fraction kan convert chuan true 1 is true plus 1 chu 3 ang ni do na hei half year lia kan chantir don chuan true kan multiply angai ti na ni hemi de pani kan cancel chuanin 3 half years alo ni mai do ni mo en atan chuan 3 kan mang don ti na ni chu rate atan 4 le tuna kan chok than thaya amount kan jong do ni chuan a formula chu p 1 plus rate by 100 whole power n ti khalo ni ta tero ti hian lo ni ta sela principal chu 62500 alo nia 1 plus rate atan 4 kan mang don kan ti kha whole power n chu 3 ni do na whole cube ti na ni chu chuan hei kan cancel anga 25 aron chok nga ti chuan about to chok pa ngai ve kan ni to mai thil harom to lo nia 62500 multiply by 1 plus 1 by 25 kan an chu ta ni chuan 26 by 25 aron chok a ngo heti hian kiu pani wangin voi thum kan multiply don ti na nia
ที่ชวนเตียนกันกันเซลเทีย25อารอนชัวงากันเซลเลเทียที่เฮียนขันโม่100อารอนชัวงาที่เฮียนกันเซลเลเทียกันเซลจัลเซลไม่ตัวนี้กัดเตะจัลเซลไม่ตัวนี้กันเตะที่ตัวเราสินะมัลติพลายบอร์บอลตัวไม่ตัวนี้ที่ชวนเฮตาเฮียน4อารอนชัวงาเฮงจงให้กันหันมัลติพลายกันหันโจนัวไอเอมาอนนชัวตัวรัจูเจงสิงสรีเลจะทุ่มเลปลีนี่rupees 70,340นั่นนี่จวนให้เฮีย amount เราเนี่ยตาเสละcompound interest กันจงดูนี่จวน compound interest จู amount minus principal ตีกันเชียดค่ะให้กัน amount จูนี่ตาrupees 70,304จังอิน principal กันไปจวนอิน62,500ค่ะลอนดอนตรอจงกันหันโจจวนนู่จวน compound interest จู 7,804นี่ตีกันไม่โดนนี่ให้ half yearly โจนั่นจูนี่compounded annually เนี่ยนะอันเราน่าเบลจู rate ค่า in half ฟังที่จวนอินnumber of half year อันจันเตียลโดนตีนั่นนี่time ค่ะจูเดียวจงจูนี่ไม่ดังนำนะจูเล่ให้ problem ให้เราเลทไตละ compounded half yearly พวกกันเนี่ยอันนี้จวน rate 10% ที่กัน half โดนนะที่จวนกุมจัด for a year รอนเตีย for a year ที่จู for 1 year ที่นั่นนี่ไหมจู half yearly กันจันเตียลโดนนี่ที่จวน principal จูอัติระกันปุกค่ะเนี่ยให้มีแค่ใช้จวนเจงสิงขัดเนี่ยที่เรา 10,000 แล้วนี่โดนนะที่จวน time จู time กันตีเลทิน n กันมังโดนนี่compound interest for มากันโจทย์จวนนิน n คัดจู for 1 year ละเตีย 1 year จู half year ละกันจันเตียจวนนิน true multiply เจลตัวเนี่ยอันนี้จวน true ตีน่านี่ตีน่าอันนี้โดนนี่จูn ตัน true กันมังโดนตีน่านี่จูจวนนิน rate ตันขานิน 10% กันเนี่ยตัวไม่ใช่ 10% per annum เนี่ย 10% half year เลียปุ่นตีกันดูนี่จวน 10% คีกัน half ฟังไงตีน่านี่จู10กัน half จวนนิน 5% นั่นโดนตีน่านี่จูให้โจกี้นี่กันมันตัวจูจะเทียบโจทย์จูนี่จวนนิน amount กันเราจงชวกโดนตา amount จู p 1 plus rate by 100 whole power n ค่ะเราตาตรอprincipal จูให้มีแค่ใช้จวนเจงสิงขัดเนี่ย1 plus rate ค่ะ 5% กันมังโดนกันติเขา5 by 100 whole square นี่ไม่โดนนี่เห็นฮิตรูนี่ที่จวนกันเซลเทีย5 in 100กันกัดจวน20หรอจวงที่จวน 10,000 multiply by 1 plus 1 by 20 จู21 by 20ตีน่าเรานี่ไม่โดนนะ square นี่วางอินไว้นี่กัน multiply โดนนะที่คันบักจูจบป้าไงเวกันนี่ตัวไหมที่จวนนะตัวป้าอันสารนชัวกับ amount จูนี่ไม่นี่0เลย 0กันเซลเทียเฮติเฮียน true ยังไง50อันนี้โดนตัวด้วยกันเซลเลเทีย25อันนี้เลโดนนะกับที่คันจนตัวนะกันหัน multiply หนูว่า441 times 25อันนั้นโดนตัวกัน multiply จวนนิน25 times 1ให้จุดอินดูนั่นนี่จบเทอันสารจวนตกไหมที่คันนี้ยังที่คันนี้เลต้าเสละที่จวนตกป้าอันสารจวกตัวจู 11,025ตีนั่นนี่จูไอ้ amount จัดจู 11,025ตีนะให้ amount ตัวจูเราเนี่ยตานี่ที่จวนให้ amount จูเราเนี่ยตาเสละ amount นั่นตรงCI กันเช่นดูนี่จวนนิน amount minus principal ที่เขาเราเฉลี่ยตาบอกกันละ amount นั่นตรง principal กันไปจวน principal จู 10,000 เขาเราตาตรอCI value จูเจงสังกัดเล่สมนีปังงาเราโดนนี่เฮติเฮดจอดตัวนั่นนี่ผมเสียไปละจวน
rate ที่กันhalf anga time za taka half year lia kan chan tiranga kan ti dan tur chu true multiply tur ani mai ni chu de jong chu ni mai cho dan chu